Rorel tute bungsom pakwana tin heti hinia chung laya Israel rama lal anom lo lai chuan Levi chi mi pakhat hi Ephraim tlang ram top lama a oma Bethlehem Judai rama mi meya aneya tina mei chuan awire sana ti chuan Bethlehem Judai rama apa hena atlan sana chuta chuan thlali zet a oma tina pasal chu athova achia lo le sabing tung pani hruain tlang taka vathema lung oya hruai hole tumin ava zuya tinani chuan apa ina chuan alo hruai luta tin nulapa chuan amu chuan alo lom hlemaya tin apu nulapa chuan anena turin alo chela anena chuan ni thum a oma ti chuan an ein an intlanga chuta chuan a thlenga tin heti hi nia ani lini chuan jing taka an thova ani chu chhuah tumin a thova tin nulapa chuan amak pa hena chuan changtlem tal eini thinlung chu ti harri la chumi nuwa chuan in la kalang chumole atia chuti chuan an thuwa an pahnih chuan an ein an induna tin nulapa chuan chumi hena chuan lungoi takin riak hram ro khai I thinlung chu hlim takin omro se atia tin chumi chu chhuah tumin a han thova nima sela apu chuan a thlem chiama ti chuan riak le ta a tin aninga tuk jing taka chuan chhuah tumin a thova tin nulapa chuan I thinlung chu ti harri lamole tlaini nem hun thleng tal chuan omri ro khai atia tin an pani chuan chote an eidun le ta a tin chumi chu a mei nen achia lo nen chhuah tuma anan tho chuan apun nulapa chuan a hnena ngai te hei khuapo atlai to a zanin chu riak le ri hram ro khai ngai te khuapo athim hnai mai to alom heta hian riak le la I thinlung chu lim taka a om theinan ti chuan naktuk jing taka I thowanga I ho mai tur alom atia nimasela chumi chuan chumi zan chuan ria adu talova a thova a chuak ta a Jebus khozona vathlenga chu Jerusalem khua ani sabeng tung pahnih thuamsa a hruaya a mei po chu telve a Jebus khokiang an thlen chuan khua a tlai hle to a tin chia lo chuan a pu hena hote he Jebus ho khopuya hian ilut mayang khai iriak te ang u atia tina pu chuan hena Israel thla te ni silo namdang khua te chuan lut love Gibea kholam ipan zel zokang u atia tina chia lo hena ho heng mun khoi zok emo hi ipanang Gibea khua emo rama khua emo kan riak don nia atia chuti chuan an kal le te zela Benjamin ho Gibea khokiang an thlen chuan ni atlata tin Gibea khua riak tur chuan an luta a tin a luta chu khopui kholaya chuan a thuwa tu ma thleng pe reng an nom lova tin ngai te putar pakhat hi tlaya chuan a fe alo honga chumi chu Ephraim tlang ramami ania Gibea khua chuan ava omri lokani chumi munami te ero chu Benjamin a chi te anni tin a han hoya kholaya mi khualpa chu a han muwa tin putar chuan khoya nge ikal don le khoya tanga local nge ini atia tinani chuan hena Bethlehem Judai rama tanga Ephraim tlang top ram lama kaltum kani chuta om chu kani Bethlehem Judai rama kavakala tuna hian lalpa ina kal katumani ma se tu ma mi thleng pe an om lowani kan sabeng tung tan phei chon bu pol le ran chote zong kan neya tin keile iboi nu le I chia lo te hena om ve tlangwal tan te po hian changle wain a om boka engma tlak cham zong kan nei hau love atia tin putar chuan thlamuang takin om ro khai imamo zong chu keiman ka tum ve kange kholaya zong riak lul su angche atia chuti chuana ina hruai luta sabeng tung te chu cho ape a tinan ke te an sila an ein an inta a chutia hlim le lom taka anom lai chuan ngai te chumi khuwa mi beliela fapa then khat chuan in chu an ron hual vel ta hloma kongkhar an ron chudot dota in nei tupa putar nena chuan I ina lo thleng pa kha han hruai chuak ro kan lo pol te ang an dia tin in nei tupa chu an hnena awa chuaka an hnena chuan nilove ka unau te u chuti ema sual chuti lul su u khai he mi hi ka mi khwala ni hi hetiang thila thlak tak zong ti love
ngay te u heta hian ka fanu nula le a mei an oma an ni chu ka ron hruai chuakanga an ni chu tlawmula tha India anga piangin an chunga tinang che u hemi chunga ero hi chuan chu tiang thila thlak chu ti suang che u atia nima sela chu mi te chuan a thu an pom du lova chu ti chuan mi chuan a mei chu a hruaya an ne na chuan a va hruai chuak ta a tin an ni chuan an lo pola khovar ma lo chuan zan khua in an soi sa hrepa tin khua alo var vele an chua ta a chu ti chuan mei chia chu khua alo var vele akala a ho tu pa thlen in pa kong kabula chuan atlu thlopa khoen nu thlengin a om tarenga tin a ho tu pa chu zinga chuan a han thova kongka te chu a han honga kaltumina va chuaka ngai te a mei nu chu kong kabula chuan raka a alo tluzang phar der maya tin ani chuan hne na thoro ikalang a han tia nima sela a chang ta hau lo maya te chuan a sabeng tung chunga a hlanga tin a thova amun lama chuan a kalta a tin inawa thlen chuan chemte la a mei chu a fu ke mun som le mun ni a chan soma Israel ram zonga a thon dara tin heti hi nia alo mu apiang chuan Israel thate ai gupta ramata an lo chu achin hetiang thil ti reng reng hi tun thleng hian alo om nga in mu alani ngai hau lo mai ngai to ula in ron ula soite u antia